bai ule ka video a hian bong hute kur tei siam dan kalo entir dona a hau tak lova siam dan hi thingpui hang te ne na mi a tui tak mai ani a puitling pon an du em a no pangpon a top thlengin a siam dan hi in lo en ve don ania chuan bong hute kur tei siam na na man rongai te chu tuilum no ni kamanga tin bong hute phut everyday ka kamanga chu efian nga tin chini ke je chan ve kamang don bokani chuan ama sabera chuan bong hute phut hi tuilum ma hianin kalo telanga hei hi uluk takin kan chawk anga chuan kan lo chawpawlh that nuah chuanin kan chhuana tur bel ni ngal chini ah hianin kan leilut dawn ani kan lo leilut tawnga kan leiluh zawh ah hianin kan chawk anga gas ah kan chuang ngalang gas ah hianin sim a chhuan tur ani a kan sim lo chuan a lo so hunah khan a so liam a hlo awm a so liam hloh kha chuan a pawi dawn ani sim a kan dah nuah a so hun kan nghak ve le anga chuan a lo so tawh a hei hi tian chawh zauh zauh tur ani a henglai hi chuan chawh zauh zauh ani hriih mai vil tak tak a ngaih hma in a bun chhuahna tur plate ah tel hi kan lo chulh sa anga nakinah buai chuk chuk ngai lova awlsam taka kan bun chhuah mai theih nan kan lo ti lawk dawn ani tiang hian tihian minute sawmthum ka lo chuang tawh a a lan dan chu tiang hi ani a a lo so phuan nasa tawh in a lo hnang tan tawh a a rawng te pawh a uk lek lek tawh ani hetah hianin chawnghnun a ngai tawh a vil deuh char char a chaw deuh char char a ngai tawh a kan chawk char char anga siam a harsa lo em a bawng hnute kur tei hi lo siam ve chin ula tuin ti ve ngeiin ka ring ani tin suan hma lutuk loh tur ania kan hriat tur chu an suan hma lutuk kha chuan kan kur taih kha a khal thei dawn lova chuwangin a khal that deuh a hnang that deuh hun thleng kha kan chawk hram hram dawn ani tunah ite hian a khal lek lek tawh ani chawh rea ngai tawh lova tih hian a rawng te hi a uk khaih tawh mai a uluk taka chawh zel tur ani a beh loh nan te a mawnga a beh loh nan te hianin kan chawk char char tawh ang tuna kan hmuh ang hian a khal tha tawh khawp mai a tuna mi hi ti hian suan a hun tawh ani mawng a beh lo nan hian uluk taka chawh zel tur ani a rang takin kan suan hunah khanin kan suan anga ti hian plate ah kan bun chhuak nghal dawn a kan bun chhuak nghal anga kan bun chhuan nu hian reilo te kan dah dai ang kan dah daih hnuah hianin a khal lutuk hma a khal tan tawh siah hianin ti hianin zei tur ani a kan duh dan tiat tiat khan kan zei tawh mai dawn ani a lo khal tha tawh a kan phawi thei tawh ani ti hian hetiang a lo nih hnuah hi chuan a dah that reng theih tawh a bawm velah te container velah te a tui em em a kachhung te pawh hian tui
an ti hle mai a kan ei zo rang thin hle ni tin ka video in lo en awangin ka lawm hle mai a top thleng a lo en in lo en awang pawh hianin ka lawm bik riau ani in lo siam ve theuh anga in lo ei ve theuh dawn ania zawai in ani leh vek ule